Umm vawiin ni 28 thawh leh ni a ni maw hei niminah khan hlo kan han thlo tan a a lo hnim ang reng khawp mai a hei han thlawh fai hi chuan kan khang hu ho te hi an lo hmuh nawm tawh viau mai hei phui hnam te tiang hian kan han nei a niminah kan feh a vawiinah kan feh leh a. Hei rin ai phian chuan kan thlo zau ve thei phian mai. Hnim te hi chu thi duh viau turah kan han ngai kan chhep uluk tawh lem lo a, kan vai deuh mai mai tawh a ni. A thal chho a, nunna sei tak an neih kan ring bik tawh lem lo a, fur lai kha chuan an nung duh em em mai a, kan sah chhung apiang hi an nung zel a, chuvang chuan kan han chhep uluk ve deuh a. Hei kan khang hu te hi ti hianin. Leiah hianin hei aw a rawn zam hnuang mai tih hian hei a rawn tlu a tih hian hei a zar ve nasa ang reng khawp mai a nikuma kan phun kha a ni a kan lawm ve khawp mai hei nikuma then hi chu kan tih tiah te a ni a then hi chu tiak sa tlem te tak te kan phun te a ni a kan lawm ve viau a ni hei hetah hian ah kan lawm ve lutuk a thla hi kan la ve deuh reng mai a. A khat tawk hian nun hi ti hlim ve a, theihtawpin kan buaipui ve a, an lo lei kan hi chuanin a neitu tan hi chuan a lawmawm ve em em a ni. Theihtawp a buaipui a, a changkang mang lo te tak te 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 la ni se chuanin a tho thlak lo dawn em em a, marawh chu an tha ve viau a hei nikuma kan phun a ni a, kan kut hi Pathianin mal a sawm ve riau hian kan hria a, nei tha hi kan inti ve kan chhuang ve em em a ni. Chuanin helaiah daihnaiah a ni a aidu te tiang hian kan han phun a a awm thei thei ang pelh te ah kan pan kum inah khan an phun ve a tihian hei thlawh fai tawh chuanin a lang mawi ve tawh kuau mai a hnimah kha chuan hnim nen engmah a hriat theih loh a tunah chuan hei a lo fai chho deuh kuau kuau tawh e vawiin hi an thlo leh ila kan zo thei ngem aw kan zo lo deuh maithei a ni. Umm kha kan han ti lang ve leh zuai zuai a then te tanah chuanin ah ninawm te pawh a ni maithei a amaherawh chu ah kan rilru kan ngaihtuahna kan sian ve na kan tha leh zung kan sian ve na nih vangin ah kan han la ve leh thin a then tan chuan. En nin awm ni mahse en peih lo te khan in lo en lo meng a marawh chu kan thla hi kan lawm ve em em a chuvang chuanin kan la lo thei lo a ni ah in lo thlir ve a nih chuanin min lo thlir sak tu te chungah hian kan lawm thin viau a ni tih te kha kan han sawi tel bawk a ni e umm hei. Le keimah Rasiviang tlangval kan ni ngai e tlangin an sel a an leipui a hnim lutuk an ti maw ni. Balan ram a tuan dawn e. Lengin lo thlir ang che. Aw hei a chak viau kur kur mai a. Hmanlaia lawm te nena hna an thawh ang deuh khanin an thlawh a an cham phual vel a hei a lung te pawh leng a ni vawiin chu a hlo hlo hi a tang khawp mai. Aw lawm rual te nena an han bei a. An han tang aw an han cham vel kha vawiin chu a rilru a lian a lung a leng a hei cham mial mial mai tang khawp mai hei ham ham mai na mahse tha hian thawh tun tun mahse chau leh hma viau mai thei a ni aw la chak a nia hei lo thlir rawh u aw amah hi ti hian kum 60 val a nih hi. A la thei ve kuang kuang khawp mai hei aw aw ngaithla a tang khawp mai hei tur tur a na a hma hi eng duak duak mai a vawiin chu a bula bun pawh hi hrehawm khawp mai hei. A chak tuar tuar lutuk a, a vai buan buan mai a, min sa tang tih pawh hlauhawm khawp a ni. Rawl lai chuanin e nia sat leh eng lo ang kan che mi kha ka rawt ang. Khatiang kha engtin nge in tih kha i inchham zuah zuah kha enge kha? Rual su leh changpat ang kan ti ve mi kha. Aw hei hi maw ni no rawh hmuh chhawn maw chuan min pul tir le aw saw a dah theih theih hi kan han dah a zawng tah te hian tha ve reuh a nia vai chiang rawh umm val nem a Tihian hmalai kan chawl zo a bung leh tan a nih hi hei rin aiin chawhma lam pawn kan tho ve leh nual mai dawn e. Champhai khawpui tual lai reng tawh hnu val leng der a ei tha duak an ti maw Lo thlir rawh aw. A har ve reuh khawp mai hei. Lo thlir leh rawh aw. Val an hma chiang a hnem dawn e. Aw. Hei maw aw. Hian hei thlawh tur hi kan la nei ve nual mai. Vawiin lam hian kan zo hman lo deuh turah kan han ngai a. Ni te hi sa lutuk lo va hei. Pathian hi chu a tha a ni. Ni te zawng sa se kan ti hlei thei leh dawn miah lo mai a. Khaw tha siin ni te an duai a. Kan chungah hian Pathian hi va tha tak em. Hei maw a ti chuan lo kawng zuah zuah thei chu video hi lo ti hre te chu thoke re ru lu tuk mai e khai a chak lutuk a ka thlawh tur hi awm lo mai ang tih pawh a hlauhawm riau mai hei a vai duak duak mai a. Ka thlawh tur kha chu min lo zawt ve hram la a tha khawp ang. Aidu te hi a tui ve sia a to thei si a kan tia kan han dah ve hei ei tur hi chu awm ve turah kan ngai a nikum a kan phun tho ania heng te pawh hi an tha ve viau a ni hei Aidu hi kan duh ber mai a keini hi. Valnema nun kan zir rawh aw. Leng i chen tlai nem an thlir leh dawn nia aw. Awi. Ka rei maw le. Hnuh na nem maw. Vai chiang ang aw. Hei maw aw. An an rual khai lo ve khawp mai khang hmu hi hei a then te chu heng te chu an la te riau a nia then hi an lian ve em em a an rual lo ve khawp a ni thlai theuh theuh pawh hi. A lo hnim tha ve tawh khawp mai hi a thlawh man hla khawp mai fai duak duak mai han thlawh fai chuan thai ho pawh hian nuam an ti ve khawp ang. E vawiin chu hei khua tha a a hnathawhna khua khawp mai nichinah khanin kan nu khan ka hlo thlo lai kha an han block a tunah hian a hlo thlo lai kan han en ve dawn a ni hei lai zam zo hi a par mawi tulh tulh mai ni hi mawle a zam zo han mawi zeh hi chu aw. Kan nu hlo tho hi chu a ti vut vut lo nang a mahse na a nghet charh mai a a hnai hi a tlo a a fel fai a kei chu ka ti buan buan a. A ka hlo thlauh te hi umm engtin nge kan tih ang a phuai a a phaw sawlh a phaw sawlh riau zel a eh ani hi zawng hnathawh hi a thiam a a hnathawh na hnu hma hi chu lo pawh hian hruam an ti khawp ang. Kan bak zau tawh lo khawp mai. Chawhma hian kan zawh pe nge maw? Han zawh law law chu a tha dawn viau mai a. Nimina kan suang tuahna kha chuanin vawiinah hi chuan kan zawh peih kher lo ang a kan tia. Mahse Pathian hi a tha a ni. A hun tak zelah hian kan hnathawhna nuam tur hianin khawdur te hi rawn siam a, khaw tha te tin tha leh zung. Kum te a lo upa ve deuh ti han ti teh ngial ila a chhuan ram tur hi chu a awm ve zel mai a chutiang dinhmunah pawh chuanin han ding chho mai ila hnathawk thei tur hianin chakna hi min pe a kan han thawk sawt ve viau zel mai a kan thawh chhun dan ah hi chuanin kan lawm viau zel mai a ni umm thla leh zung te pawh hi a hun takah hi chuanin. Pathian hian min siam thar ve zel a lo nih hi a lawmawm tak meuh meuh a ni. Kan hna pawh hei ruang che in Pathian in ram a tih chuanin vawiinah kan zo ve thei mai dawn e. Umm hnathawh hi a leh pek ro ro chuan a nuam a, kan thlai nung han hmuh te hianin ah a hmuh a nuam em em mai a. Umm. Tiang hian an tan fur a thalin hna kan thawk a, an ni pawhin a hunah chuanin an hnen atanga kan mamawh hi chu Pathianin min pe ve tura kan ngai a, heng khang hmuh te hi a hunah chuanin eh a zik no kan la la ve ngei turah chuan kan han ngai a ni. Umm an teh khua hi ah han hawi vel hrim hrim ila. A thiang kuk mai a favang khaw tha hi a lo nuam a nih hi umm vawiinah kan hnathawk lai kan insak tute hnenah lawmthu an sawi mawlh mawlh a ni e vawiin ni leh nuam vek ule vawiin hi October ni 28 a ni e ekhai. Kan zo ve leh ta duak mai. Pathian tanpui na in Lalpa kan lawm e. Hna hi chu han thawk tur hianin a tirah hi chuanin chhuan lam siam hi an awl khawp mai a. Mahse a hmuna han thlen a hna tulin min han um zui a. Han hmuh tak tak hi chuanin thla leh zung a lo so phut mai a tichuanin kan han vei ta buan buan mai zel kha a ni a hei tunah chuanin kan leipui pawh a lo fai ve leh dawn ta umm a thlawh tur ang ang chu kan han thlo zo ve leh ta duak e eng a van thawl leh tawh tak em umm ni umm. E a chauh thlak em a ni tikhanin chawhma in kan han zo thei a an lawm khawp mai Pathian tanpuina vang liau liau a ni keini hi zawng thla leh zung kan nei tak tak tawh lo e hna han thawh pawh a harsat thlak. Naupang te ti lo hianin ah zam a zal hma ruih tawh mai a mahse hma baka thil awm te hlen chhuak turin Pathianin chakna min pe a kan han tang a tichuanin kan zo ve ta e a lawmawm e ni lah chu sa tur ngun mai a kan hlo thlawh te chu Em vuai sen sun mai dawn chu ni e umm kan bag te hi ah kan ti lang ve leh hrim hrim ang e helai hi chhun nisa ah pawh kan inhnang fak na ah a ni a nuam ve deuh a ni a remchang apiang kha chu lo chawl ve thin ula amaherawhchu. Kan zavai chawlh hahdamna tur a niang tak hianin kan dim dawih tlang deuh aniang chu. Awle kan lawm e.